Between Hammer and Sickle, Communist ti duda na hnuaya bungsom pakhat na Kofela Communist alolen ti ratangin an thu hnuaya an da rama piang te chu rigrap na le vaube na mangin an opthina chuta an man ro thaber chu in enthak na secret police siam hi ani Bucharest khopui mi makta duai khatle achan ve omna po secret police singkua zet an omani lungin tang pakhat lek po dop sela police officer engamozatin an din huala police ho chuan an thusiat te an ziak chhong le eveka chuta an thusiat dan ain an lo chuan thian te thusiat ang lova ziak tu piang chuan ma ani than khur an lai ngal ani mai baptist ko ran mi le sa te zinga meu po ti luina en thak na thok mi som ni pakhat lek zinga po an omani chutiang bukin khopui chunga veng tina kotlera in chhong tina te en thlatu an om veka an thil mu dan mitin chanchin chukim chang takin veng tina party ho tu hena ziakin an thelut vek thin tu main police te chu an khingam lova lung oilo mel lo tilang deuh anom chuan I helovin an man ngal maya mi pahnih pathum lek point sarkar laka an lung oilo na lam thu soisela hremna na satak an tuar ngal mai thin ani kumsang khazakwa somruk pali thal lai ania be kumhnina ka zirlai mekin mumang lama hriat tirlok na ral kheldar ka hmule ta a kan college kailona chuan ka thian te chu olsam takin an local chhongwa ngwa maya ke ero chu ka kal ve thei hau lova hemi ka mu atanga ni reilo te a chuan kan ho tu pa chuan min ko ta a college atanga no chhuwa kani thu min lo sil tamaya tun hi tumli no chhuwa ka ton na ani kalo ton thin to po ni se ngaya nei chu thil har sa takani ka thin lung hi anatin anangoi ngoi mai ani hemi kum ve khian elisipo lungin atangin an ron chua atan na chuan an soisana sa hle a lung in hnong chur mai chunga kum engamozat awma wangin a hrisel na po atahniam na sa a alung in tan chan la chu martar fa te fasha ho atan pui thin wang ania midang te amangai na chu atan pha ani atharau lam nun ero chu anti chiat saklo mai nilovin amma amangai na om chu an chem al sak zoka kumsang khazakua somsari alo her chhuwa chuan elisipo chu him takin america ramlama kan suai thlave theita a kapa chanchinero chu alare veng maya eng tika tak chhuwa tir veng mo elisi te chhuwa atanga chulka rengmo zat aliam hnu chuan tang ho thanem tak chu an ron chhuwa le a tuk tin hian party chanchin bu kan chiara tang ho chanchin thar a omem ti in kan ngai ven thina kumsang khazakua somruk pali zun thla hian tu khat chu kan then om tang pakhat chu alo chuak lol maya ani chuan kapa chu lung in tual zola a mu thu le ngai damna chang tura an chu tur ming ziak zinga kapa ming chu atel ve thu min ron sila ni tin hian alo chu ve hun chu kan thlira kumruk lai mai a voi ni na atan lung ina khung mek ania engtin tak chuan omang mo tlaya chuan telephonin min biak du thu thenom te chuan min ron sila close khuwa tangin alo nia kan thenom te na chuan kanu nen man mo takin kan tlan chuka telephone chu kanuin a changa chu vele a mail chu avar ta veka thi dangin atluta a ke chuan chera ka thut tira phone chu ka chela ta chuan kapa thaphang o ngei mai chu ka hreta a kanu chu angai tu om love a tha e a han thi dang zok alo mole hei alo tho chuak le to e katia kapa chu lungin atangin an ron chhuwa to a close khuwa a kan thian teina acha mek alo nia ka hrisel na a tha nupui le fapa kala neem ti kan thre chiang masadu ania aron ti a zanlai rela lo ho atum thu asoi ngala engti zia a ron kal tlang ngal mai lo nge ani ang o katia ma sela a chan chu ka hreta thuaya close khuwa a kan ko hran mi te hena pathian thu cha soimasak adu wangin acham khomwang alo nia
engma thaphan na tur a om lova kapa po alapa ngai rengani ti kan hreta a pathian arin na chuan kumsom pali chuang zet lungina a om chung khan anun na chu a chela chuap ti bi vei ania chu ba ka ake chu an soi sak na lama atliaka chungte po chu lalpa chuan ati dam sakani chumi zan chuan keima chawa kapin dana ko om lain lali suwa chuan min ron peta a thutak in hria anga thutak chuan a chhuah zale nang cheu lung in hreom tak atang poin a chhuah ti rang cheu atia kapa lung in ata chhuah ani thu chu adar ta thuaya atuk zinga chuan rel chul hmuna kan kala rin na kan u nau tele kan thian tha te chu an lo om treu to a mei che ho chuan pangpar an keng veka mi pui chu an tam hle mai mitin chuan an chung te lo thleng tur chu ngak hlel takin an lo thira nakina chuan rel konga chuan lung al thei rel khuvut vut chungin arong kal phei ta tluk tluk maya rel tuk ver atang chuan kapa chu aron dak chuaka mipui tam takin ama an lo vaya a thenin pangpar pom chunga an ban an lo phar chu makti in a thlira heng mi te hi aberam tele a chung te an ni a ring phak lo chu ba ka chuti e matam chuan ama an lo mu a be sei phalo kapa chuan alu chu amet kol tal maya namen lovin a chera thom no chetakin a in thuam boka chomu mal e lova khale chen au mawang khan amit dum pol rai ti lo atak salan dan chu adang lam vek to a kumsom thum mi zet chau ani lain lung ina atang trana tuna chuan kumsom nga chuang alo ni ta mitui ta zoi zoi chungin kanin ku a thlen hlim in lom kan zo chuan thla kan la hova kanu chu hlim takin anui ver vera kapa ero chu lungai nein atlak buak kara chuan alo nui chuak ve thunga ke chuan kamu mang emo kati hia lani kapa chuan adam lain thon thungai num tak anunin aziak ta ani romania ram chung hun sang sanga tangin kapa tang chuak muturin mi an local thina kan thian hlui tele kan la mel hriat ngai reng lo te point a chan chin hriat chakin an ron pan thina a tharau vuak chiat vek an tuma wanga thuak suk sakte chonghei te chochia eitir tele mu hil theilowa siam ani na te chuan atak sa chu an ti chele mai hetiang ani awang hian mi ten an tlo buai reng lo nan thu ruk deuh te tumin kan thian doctor pakhat chuan damdoi in fian rial taka ada chuti chung point tlo tu anei reng thova khopui pon lama kan hruai chu hnu point mipui chuan ama mu tumin an zong chuak zel sia atopa phei chuan police ho chuan a omna apianga pathian thu soi thina an puwa bukhare sa kirle turin an ti ta hiala kan ko sana athu sa zual te chuan thuron min pe a khothlang lama kal chuaka romania rama christian te tuana rap thak takhi khovel hria ta puang zar turin min tia kele kanu chuan kan du thu sam ani dai to a ti hian ruam man na kan siam ta a ke emo kanu emo a thei vele romania atangin kan chuakanga chumi hnuwa ala chuak ve theilo te chhuah dan tur kong kan zong ang ti in ke phei chuan kum sang khazakwa somruk dai to khan israel rama kal phalna kalo dil to a chanchin thar a omem ti in voitam tak ka ngai vena ma sela vo in thlengin thu thar eng ma kalashiat bello romania sarkar chuan israeli consulate nena hetiang lam thu thar hi an hril du to lo a chan chu zuda ho chuan an kal hun tur an hriat lok chuan an bungrua te an lo hral manang ti an hlawani thla aliama kum aliama kal chhuah ti ni a om theilo mumang dang ka nei le tatlat mai kamu manga chuan ka thian pa wenaranen thir hling nei siam bang shula hian kan lo oma ka hma a hian alo dinga thok le khata thir len chu alo chata ke chu ka kal tlang tamaya ka zalen chu ani ta der mai ka han le hoi chuan thir len chu alo phui le to a wenara chu thir len le lama chuan alo om reng maya kanin kalpo thei talo atu ka chuan wenaranen chuan kanin mutange ya kamu mang chu ka hrila ani po chuan israel rama kal phalna visa chu alo dil ve renga
alandana ngot chuan ani chu ka kal khal mel lo hle mai a chan chu wenara chu a chan china engma mel himna anei lo anupui po Israel rama om akal theina tura be sakreng tu ania ke chuan fiam thuin kan hriang chu ikal ma in ka kal don tina ani chu katia ani chuan teuh lo mai alo tia nima sela alo thleng dik le tatlat mai kapa lo chu atanga kum khat don aliam nu chuan Israeli consulate chuan ka fakal le a kal phalna an pek zinga chuan kan chung ko ming alo tel ve a kan chung kuain a rualin kan pem thei don ani hi tiangai tu chungin lom awanga mit tui parol trevin in lam chu kapan ta a chuti mai chuan kan zalen nani chu ala chuak ri lo tha enga moza chu sarkar atanga hriat tirna mu mal tak kan dong tlat lo engpo ni sela pem tura le kha nei tul anga piang nei turin ma kalata a kanu le pa point ka kal masak chu an rem tia sarkar laka leiba kan nei lo ti fin fiana certificate lakna atan hian cheng sang ruk zet ka senga lekha poimo che sang sang som nga zet kala a mi som sari lain an ming an ziak nan boka hemi chin felnan hian thakhat le achan ve zet hun ka manga chuti chung chuan engma thuthar ka hriat bel chuang lo kapa ero chu thusil phalna chi khat sarkarin na pe a man hlel hle a hei hi khothang lam sarkar te bumna atana community sarkarin sakho zalen na lem asiam tarlan na man ruwa mai ania kapa chuan a hun nei chhun chu ko ran ho tan a pe veka englai po in secret police te chuan an zui renga an laman phale mai o mange ti in hlau thong takin kanom thin khothang lama tanga kan chanchin an lo hriat dan kan han hriat chuan sarkar thale dik nuaya om te chu an va han bengong te lul em kan tia kan din mun dik tak chu keima ni chau lo chuan han seifia tur anom si lo khovel hian sakhora be om zedik takhi an shelawani kanu thian rinom norway lammi pimoi si chuan kan chung ko tlan chuanan ti in har satakin sum alo tuak ngat ngata he sum hi Jewish organization juda sa khowon pol kaltanga hlan turania ma sela chuti lai tak chuan Romania sarkar chuan pem chu hrim hrim chu a khap le ta thut maya thil mak tak mai lo thleng le ta secret police ho le pem boi pui tu sarkar na thok juda po ni ve hlei lo te chuan he khap na thu pek a chu ma da hian Israel rama an kal theinan ti in passport chu an lo ru bo vek maya passport office chu nasa takin an dapa ma sel eng ma an mu chuak lo ti chuan abula tangin a ho hova dil na chu kan the lut le ta thatam tak aliam nuwa Israel consulate atang chuan kan chung ko ming chu phalna pek tur zinga atel thu kan cheta sen so tul zong zong chu pimois Norwegian Israel mission na thok tu chuan min lo pek sak vek to a kapa po he mission a hian tun main alo thok ve to nge nge a poisa chu Hebrew Christian Alliance hovin an lo dongfel thapa khothang lama tanga kan chanchin hria min ron tlo tu kan nei masak ber te chu Reverend Stuart Harris le Pastor John Mosley European Christian Mission hruai tu te an nia kapa ne na anti ti homol mol lai chon kholaya police vak vel chu tuk vera tangin kawa muta a zandar khat thlengin kan kot vela chon an vei kuala an kalliam nuwa kan in leng te chu kan hotir ve ta chau ani dilna kan thelu atanga thali aliam le nu chuan police ho chu kapa zongin kan ina an lo kala thingtlang kholama thushila athang bolai ania police chuan atuka an hena kal turin an ron tia ma sela kapa thang na chin kan hriat mai lo wangin keima nge chu kapa aya ka vakal ta a hemi tum zet hi chu darkar chan ve cheber alani hial ome engwanga Romania chu san chu tum reng nge kan ni ti te enga tinge kapa chu alo kal lo ti te chu kanin biak tan na ania min lo dong song tu la chu palian mai san tul mai atong zong hian a mai chu a san tun tun le ngala ke ero chuan pem kan du chan chu school ka kalna apianga no chua kani zela wangte
na thawna ka hmuh ve a piangin ban tir ka nih thin thu te ka han soi ve tan dek deka chu pa chuan thin rim deuh mai hian rin om taka na thaw chu ingai nep ani maw in hlawh fa aia chung nung zawka i in ngai ani maw min ti ta phiar phiar maya chu chuan min ti thin rim thut maya ka in sum zo bik talova thian pa he office ho tu ber hi inia na thazok thaw tur i hmuh lain leiro chan thiar tu le darkar riat chung ram zui turin tita chesela i duh bik ho lovang tiro ka ti ve ta a ani chuan ehe ka hna thaw dan tur min hril ani maw party in ti tura min ti chu that takin kan thok mai van nei in ti hlero nang ang mi tlak tlai lo tan hian engmah thaw tur a awm ve lo ti pa chuan a khur zoi zoi maya chu vele kanuin ngoi reng hi chuan pathian meu poin min ti lui lo ania ati chu ka hre chhuaka ngoi rengin ka thuta a thuti top nan chuan arang thei ang bera a office chu chhuah san tur le kapa chu ron hruai vat turin min ti ta a kapa chu alo hon vele thillom dan chu ka hrila avakal ngal vata kapa chuan kan thian ten min lei chhuah thu chu a hrila anni chuan khawthang ram kan thlen huna po communist dodal zawng engmah soilo turin an vo loka an thu kan zom lo chuan min ron zong chuak le tho dawn ti an hrila kumsang kha chakua somruk panga october tha alo thlen chuan kan kal chhuahna tur phalna chu ti fel ani ta a police mun puya chuan lekha poimo ti fel ngaia piang ti fel turin abula tangin katan le ta a hma ka ti fel to kha arin thei to silo kal chuak tur kan ni awangin poisa kan mamo lai takin atop beratan no chhuwa ka tok le tatlat mai kan na thona atang chuan kan ho tu pa chuan bang turin min tile a kamang ang chuan chief engineer chu ka hmutangot maya ani point ti ngai na min lo hriat pui bik si lo ti chuan beidong takin ka hota a kanu le ka pa chu an lo leng chuak ve le ngala kongka khar fel che ti chuan kan kong khar chu an ron kik dota ka han hon chuan pona mi khol pakhat loading hi ka va hmuwa kan pem chu thuai theina turin engemaw min petura Switzerland rama tanga tir alo nia zinga tang to khan kan in chu biak po tumin alo bei to a ma sela a hlo cham alo nia a thil ken la chu midang hne na hlan chhon lo tur ani boxi ti chuan hun che takara ama ngei chuan kan in chu run zong chuakin min run peta alo ni ani la chu chhun laia thlona chuak tura kal le tur alo ni boxi lekha ip min pek chu ka han honga Swiss tangka zathum lai mai alo nia sarkara chhia kan badrul na dai zan ani kan zalen na turin engkim mai chu akal tluang pur ni inalanga chuta le harsa na dang alo thlengta kan chen na enkol tu alo kala kan chu hmain kan chen na chu chengza senga chei thaturin min ron tia kan thian tha te chon friends le Israel ramatangin an thei angin min ron pui to a engkim kan tlak fel vek emo kan ti lain sum sen na tur dang alo lang le ta ma sela pathian rin om ahun taka che thina chuan min ron tran pui ta tun ma kan bek in thin chu film chan na munatan an mang to a chu ta thok tu te chuan kan chen na po chu min lu alan an tum mek lai ania an ho tu pa chu min no chu tumin a local tangeya kanu chuan a thil tum chu hre rengin nui mel puchungin thil omdan a lo hrila kan chu san thuai tur thu te chopchil takamin nu chuak lo tur tein a lo ngen pa boka chu pa chuan kan van nei zia le kan phei khok chunga tum ruk thei ni se pem chu ve dai adu zia tele Paris kan thlen huna thil engemaw thon turin min du thu te chu a soita a ti chuan he pa hian kan chen na in chu chei that ngai lovin a ro chung don ta ani thokhat chu aveng ta huai mai nima sela ani chu aron in suan lu ve ngal awang chuan chep takin kan khosata a thil du zong chi sang a soite chu kan thon thei don ani chuan in remna min zia pui thei dona kan chen na po chu sarkar in film siam tu te lu alo ni to don ani kanu chuan chu pa thil soite chu a chin chia
thon ngei po atumani ti chuan thil mak deuh mai alo thleng ta chupa chuan mit tui tla chungin ka fangai dawn cheu em atia arin ang kan ni lo hle ani ang kan pem phalna le kha chu police mun pui atang chuan ka vala a dar kar khat zet kan nga nuin an ho tu pa chuan min pek pa in heile Israel rama zin phalna chu Israel rambak chu khoya ma in kal theilo zuda te tan passport kan pe chuak ngai lo atia Romania rama kan omkar to per tu chu kan mangta ani ni tin hian kan ina chuan min mang tha turin mi tam tak an local thina atam berina min cha chu ramzalen in thlen hun chuan min ron tlan chuak ve nge yang cheu ti hiani wenera chuan ka kut chu achela mi hai khovel hne na he thu hi puang darang che min tia kapa point bishop mulara chu atop na atan afatloa chu bishop chuan kapa chu Isu Krista nungzui turin berte zingami ti ziak hi alo pe a hei hian in tan kong a hon sakang chu atia kan chu ma zan chuan kan thian te na arukin tongtra in khom kan buat saya ringtu somsari zet an lo pung khoma a then chuan atu ka thona tum mun thlengin min ron thla a silai keng sipai chu mun tina an ther fuk maya thona suai koi tum tan po hanti chin ngam chi ani mel lo heti taka an ven uluk lo chuan communist thona Russian airline te chu khothlang lama an cham hlen mayang ti an hlawani in nga khomna pindana chuan silai ne na uluk taka ven chungin kan thu khoma keni ho chu mi som thum vel kan nia zuda deuh vek kan ni nge a mi zani vel zetin kan pem tur chu min thla tumin airport a chuan an lo pung khoma palhung pon lama chuan min lo ngak thupa mei che pakhat phei chu orol chhuwa bevin atrap homa an trap thoma wang chuan kan pem chhuwa chu an phal le lo mayang ti kalo hlau thong mana ti chuan custom duty te chuan kan thom hno le kan taksa chu uluk takin min enfia kan zinga mei che pani chuan rang ka chaka siam tlereu an kor hnuai kara an thuk ruwa police chuan an man chuak ta sia an pahnih chuan an hruai sang ta ngala rang ka chak beng be mai awangin zalen na an hmu tur chu an chan ta ani keni chung ko chuan surkar phal lo thil engma kan keng ve lova bishop mulara le khamin zia sakla chu midang kan ken tir dai to a kanu pon thui parmoi tak mai ero chu an dil ta a nei an tum mawang chuan ken phal lo ani ti in an chu sak ta thova khap ani lo ti sereng ma ila kan hnial boi du lovani ma sela kanu chu angoi mai du bik lova chu sak lo sham tura angen nuwa pindan danga an hruaya chuta chuan cheng za somnga kan nei zong chu thamna atan an lak saka apuan chu an pele ta a police ho muwa chuan kanin bengam meu lo ani ber thil ho te chuan lama siama minti buai kan hlawani darkar thumzet airport a kanom nu chuan pindan zau taka hian min lu khom tira kan pia deuh hlataka tang chuan kan thian te chuan ban min ron vai khum lo lawa min ron aw boka Russia thlona hlui to tak engine pahnih neya chuan kan chuang ta a thlona in atum kong zo tura ain her trual lai chuan karil ru in kan thlok chuak thei tak angem o katia air hostess chuan in pilot hi captain banika ania atia khopui chunga chuan kan thlok kang ta lu maya kan thian tha te communist sarkar ra be na hnuaya kun mek te chu kumkhua atan kan mang tha ta a kan pian na ram kan seilen na mun ngeile kan lo ngai nat em thin chu chhuwa san alo tul ta mi khongai thak tak te ngai tu chungin rei tak chu kan ngoi wanga an du wang reng ni lova communist hovin an ru le nun zemoi tak an ti chiat sakte lo thei lova communist mi le sarin tak ni tur te chu kan mi thla an lo lang chuaya tun ma chuan Christian thanem ngai tak an lo ni to thin tuna ero chuan mi ke pha hnuaya ra be in an oma an nei thil hlu tin reng lak sakan nia an chung te po lung ina khung le tha hial an lo ni khoi lama tang mai in
tran pui tu an local si lo ramdang radio atangin Christian pasal tha ti du da tur te fakna bak chu tran puina engma an dong lo ole bungsom pakhat na kan lo chiar zo le ta bungsom pahnih na min lo ngai thlak sak le zel turin kan sawm a cheu